ngur savunga le dar ching pui kong la ka buainan to wang chuan be se a in kot chua po an thlen har pha an phurla arit phian mai bok si nen leng not ar khuana chuan kot chua lung do chu an thleng thei rama vai bel zuk ta siamin engemaw chen an han chol de wang wanga vai bel beng khat an zuk zo chuan zo in kho chung lam panin kalan siam le ta chuti lain laldo kala chuan donek i palian lula nen khan kan khual wal te chu an chin in han ngai ven mai donem ni le chu chen chen han thang tamai chu thila fel lo thei tlatani an che sual pal tamayem ni don ni an reitariu mai akati hetialo saku ser nga top zong thil fel ber po ni lo chuan laldo kala chuan antipul bula dar chingi po aruk tak chuan amang ang ruto hle a chan soi tur om si lo hian nidang a in po na a chuak nguna kot chualam a hoi deuh sek mai ani kapa khoilai rama kaltum ngen ni reng reng le khuai ate chu tin do ne ka chuan apa do kala chu an zot let he ho an kaltum nan soi hak lo maya chu tak chu ni ka buena chu laldo kala chuan a lo tile nang nanga chutian rik lai chuan lu ka pui chu han ri deuh rakin lalpa kan lo thlenge ti thoma wang chuan laldo kala chu tho hluain a upa te nen chuan rang takin pon lama an chuak ngal vuta heu kan khual wal te chu in lo thleng to mo rin ai takin rei mai chu ni angai ventur chewin do ne kale una pa lian lula rontir kalo tum han hiala in lo thleng man chu ti zia hein va hlo tling vele nui hua pa hian laldo kala chuan anti zui lunga sazuk kibual dim to ngat an mu phei chu a hlim hle ani do ne kale lian lula chu rang takatan chuak ve ngalin dar chingi poina ron zui ve ngal zata an hlim tlang hle mai chutian lal chung kuate han rita hluta chuan thenom khoveng chu an ron lang traka sazuk kibual dim ngat to lu an han muzet chu ro puyan ti hlom hle Karlova an lal mi khualten sazuk bualdim ngat to an hon thu chuan dar oi khotlang chu adeng chuang ngal ter mai ani dar chingi chuan ngur savunga chu han mel ralin an nui deuh se ya ngur savunga poin hrethiam takalo dong song ve in alo nui let ve suka thutam in hril lo ma se mitmeng ringota an in biak na chuan thutam tak asoitlat thung si ani paveng vadeu tela in salulom nan ti in lal ina cherbel an ron pulut zur zuta tuala mei pui chep hluin then om nai vaile tlangwal engemaw za in sa chu an buai pui ngal mol hloma Karlova an sa chu an buai pui zo dera salulo malo kal zong ta chu voi khat me theu tura hlea apuala ramwa khan ni boka laldo kala chu ahlim hua hlea hanhidai dukin anui vur reng mai ani zante arei lam ta deuh bok nen salulo malal ina chuang kai te po an trin sapa chutiang bokin upa ho te po an ho ve traka ngur savunga te ho poin zanria chu an ei ngal soka zanria ei kham chuan puar del nan vai bel zuk te han siam le te in zante rei thokhat to boka ti zui talovin dar chingin uluk taka puan apha saka chuan an tuzal ta khuan ma sabor vela chuan thi athode vuka daya chimbukin tuya bir kura thizu na ram du mai boka chuti lai takalal inalu rondil thoma chuan ngur savunga chu a har ngala a thian te chu thom dim takin an kai tho ngal zunga laldo kula po han khu deuh kharin lolu dro ti paina tho chuang ngala lian lula le do ne ka po an ron tho chuak ve ngal boka pu rang sum eng thu hlang ani tangai tunang hun ate laldo kulan anti bulbul chuan eng lovania lalpa kafapa kum nei thangale a thian te pual vangoa ramwa ka kal tun thlengin an lo la holova kangai tu deuh maya karon kalani rang su ma chuan anti ba deuh noka
Wai, chu tiang chu lo ni mo. Avazia lo vele. Eng tia han ti chi nge ni don. Eng po ni se pu rang sum. Hei kuan masa ani der toa. Karlova kua po avar to mai dona. Ko vartika pasal tha. Lian leya hovin tlangval som velin vachien sela athamayang kati. Laldo kala chuan an tidam thlapa. Ngursa vunga te ho chumu hil ang taka omin. Laldo kala te ho in biak na chu an ngai thlakiawa. Pu rang sum. Ifa te chuan eng man tilo tura ngai la. Kapa soyang khan naktuk lama pasal tha lian leya hovin an han ngai venanga. Eng ki machiang tura ngayang. Baka lo ngai tu lutuk lem lo la mi pa an nia. Enge mo khailak thila anron ho man lo te po anima na. Naktuk lama po enge mo chen. Han ngai chang ri mai la apoi lo view mai thei. Anron lang luang mai lo wang ti po riat vanisu. Nakin hian an zak lutuk palange. Do ne ka chuan han ti char charin. Nia. Chu po chu thilom thei takani reng ani. Eng po ni se khua te han var pot mai sela. Kan chin tur chu achiang tur angayang. Ti in laldo kala chuan alo tui ni ve chuara. Rang su ma poin ngai thatak chuan lal in chu achua san vele mai boka. Jing ni chuak tirin dar oi tlang chu achun eng le iar toa. Khotlang poin nun phung pa ngai zo in anri le lai toa. Pu rang su ma ta chung kua baka chung kodang pathum ta ti lo chu. Handang laman om lo. Laldo kala le a upa te po. An thu ngai tua chu amai mai lo vani ti riat takin an thu khor hlan loma. Rang su ma fa pa le a thien te pathum chu. Tun thleng po hian an la ron hong lo. In ti mo kha. Laldo kala chuan han ti charin. Nia lalpa. Karon kalma khan kan ina rang su ma aron leng luta. Chu thu chu min shilani. Upa pakhat chuan an ti bula. Ani chuan thil fel lo te hi a om mai ani lo mo. Eng po ni se kan pasal tha te po kan riat tir anga yani chu. Tlang au pa. Pasal tha lian hle zu ko to. Tin laldo kala chuan tlang au chu an tira. Tlang au pa po rang taka chua ko vutin. Karlova pasal tha lian hle nen chuan anron in zui lut ngal thua ya. Lalpa. Jing chang eng thu hla nge mo ni ta ngai le. Poi panga om tamayam ni. Pasal tha lian hle chuan han ti lut ngal lutin. Khai pasal tha. Poi pang ti le ma hei. Nimin lama rang su ma fa pa le atrian te pathum. Pual vangoa an ram vak chu. Tun thleng po hian an lo la ho lo ani oma. I hovin tuk chuan ei khama angai ventura in kalangai don ani. Laldo kala chuan han ti ngal tongin. Chuti lai tak chuan ngur savunga te ho. Dar chingi te ne na jing bu deng zo chu an ron lut ve chia. Pasal tha lian hle chuan uluk takalo enin. Tlangval te u. Nimin lam khan khoi lam rama nge inkal. Tin alo zot takau mai. Ramchin kan rachi alo na in. Keni chu khotlang lam hoi zo ngamual in kho kham zui lama son kan kal. Nu ma po mu tu rawang le ni. Tin du ma nga chuan alo chang sam eta. Du ma ngan an kal na ramchin an soi chuan. Laldo kala le upa ta chuan phok deuh fe hian. Eng tin ani an ti rual deuh thot. Nie lalpa chulama chuan ani kan kal ni. Du ma nga chuan alo tile mai boka. Ani chuan nang ni chuan in shelo topang. In kal na le pual vango chu in person takani. Pasal tha lian hle chuan alo ti vei supa. Ngur savunga te ho po an tho huai mai renga. Tlangval te u. Khua wang ramatanga dama in lo ho chu in vahan van nei tak em. Solam ram shim so kan tlo po ngai hleinem. Achan chu thil fel lo aom wanga nia. Upa pakhat chuan han ti ba deuh nia in. Upadang te po ni ti in an lo bungat ngata. Eng po ni se lalpa. Tuk chuan ei khama chuang mai tur te kan ni chuan. Tlema kan ma deuh angai don ani mela. Kalau chua san phot mayang cheu. Tin pasal tha lian hle chu achuang ngal vuta. Lian hle chuan nu Karlova upa te po tuk chuan ei turin an hota traka. Tuk chuan ei lai chuan an khotlangwal pali te chanchin chu soin an ri hluta. Ngur savunga chuan du ma nga chu han kheu zavin. Du ma nga poina hret hiam hle a.
Duma nga chu han khu deuh kharin lalpa engpo ni se nimin lama kan soi to ang khan hei voin lam chu kan mi hmu du ber kan hmu tak si lo wa chuan kan hori mai lo zongin nakin hian kan lalten min lo nga khle lutuk to nge antia duma nga thu soi chuan dar chingi thinlungero avakap si em acha bar lai chol mevin ngur savunga te ho chu an melton zaka alunga leng lok hle ani nielalpa in boruak heti ani lai renga lo hodai mai po chu thil nuam ni chia lo ma se kan lalpa in eng tin nge min ngai to ang ti po ngai tu tham takani to chin la kan in hriat po der mai si lova kan kal mai ngai do nani ngur savunga po chuan alo ti ve boka nie nang ni zong thil ti nei ni miawa ngai viu che uma ila in chel reng the ni si lova in kal mai ani ang chu laldo kala chuan alo ti ve boka tuk thuan ten e kham chuan ngur savunga te po an in siam ngal soka dar chingi po in kong laka an ei tur fang fai engemaw zat le sazuk rep thanem tak chu alo siam sak mola lalpa vai hlo tui rapui chung sang ami chu arol ruk zau boka cho fun sak bok lalpa kara zanga deuh thoria angai dona wangin kalam kan hnai mai lo zongin nakin hian kan tlai lutuk dange dumangan anti ta ka chuan kalmai turin anin buat sai ta ngala chuti lai tak chuan dar chingi thian te pani chung lo ile pial ro ni po an lo lang ve boka ukhoi min ho san don chu ni to mai sia in wangai om don em engpo ni se min han threverang thin don nia pial ro ni chuan nui ver pa hian an tia chung lo i poin angai tur thu chu alo soi ve siam boka ani lalpa kan kalmai ange ti pain ngur savunga chu achuak vuta a thian te ho poin an zui ngal thuaya lal chung ku ate poin kot kai thleng chu an thla ve boka dar chingi le a thian te ro in kot chualung do thleng chu an thla don ani kong tluanin tu ma reng tong zai rel lovin ngoi rengin an kal nak loma chung lo i chuan ngur savunga chu han kheu zavin ukhoi dar thiani hian i tel lova hun le ni man hi zuam takmo anti zafa mi pa jok mani se alaton ngai lo thil alo ni bok nen ngur savunga zakle soi mai tur helo chu leilam melin akal bude utluta me chia jok mani se in sum hun ani lo ti hria in dar chingi chu han khu deuh kharin khuaya kangai ang tluk cha hian min ngai ve takmo engti ka nge kanin muleng le kanin mule thuina turani don phat chuan ke chu kan khuwa khiang zawa kai lovin dar oya hian kala omjok mai aning chu ma se nang chu mi pa jok inia mun tin kiltina in wak vel sia ke aya thale felpo ilaton ngai karing anti deuh sapa ngur savunga la soi mai tur hrelovin angoi renga engemaw chen hnuah chuan dar chingi lam chu hoin dar ching chuti khopa helai tlanga min nga in tiamani chuan keipo kalo kal le nge yang ma se engpo lo thleng se iril ru i thak lawang ti min tiam ro ti pain dar chingi kut chu an mer deuh sala nang berin chuti ai ti thlat chuan ka in tiame khuaya rin om takin kalo ngak rengang che dam takin in khuwa mual lian chu thleng nge yang cheu dar chingi chuan alo ti ve boka nidang a in kot chua chu a hlalo ma em ni don ni karlova an thleng tareng mai an hanin mang thale mola ngur savunga bana chel chungin khuaya daroi tlang hilo kai le nge yang cheo helai mun a hian rin om takin kalo ngak rengang che khiang zawa chun ka kal lowang kawangai don tak cheu em mit tuitling piau chung hian dar chingi chuan an tia ngur savunga po in dar chingi chulung chim takamel vongin min hriat chuatika chuan engtin min nga yang chemo ma se ka hmangai tlat che ni tiril ru nau chungin kalo kal le nge yang anti let ve sapa duma nga le rual zingan kalan rotta ka chuan ban vai lau chungin anin mang tha ta ngur savunga telan thei chung chu an thlir zui vonga ngur savunga te ho po han hoilet le in
ban chu an han vai lau lava dar chingi ero in mit tui a hru zau zau renga a thian te pahnih poin an hre thiam hle ani kan in then nan chak tiang len kol tur ni pui khi a chuak nem duai kan truan na mual aron chun i chon ban hrui ang hian o ka vuan ngam si lo dam takin chung khuan uleng hualin ti in athin lung nei tu apian tirata avoi khat ton na atanga anun thlak dang lam tu ching khual wal chu dar chingi chuan a thaliam ta zol ngak lal ina ero lal le upa te le pasal tharual te chu an thil to na wang chuan an buain an thin rim hle bok chu tiang bokin khotlang po an ral khel hle a tu maram chu ngam reng anom lo an bo ruak tonin azir lo e ma wangin zan lama nau pangpon to tak ngial po anom lova an bueru tak zetani voin hi ani ni natur ani der to maya engpo ni se hetianga ka khomi le sa ngei mai lunga ngot aruala ka han chan mai hi ka ngoi san mai mai don hau lova ka ngai dam thei ngai hek lovang kan hriat chu ma lo zong kan chui ngar ngar mai turani hetiang takamin beidu tu khuwa hi tu khuwa tak niang mo kan hriat chuatika chuan an buzol kan phin dar vek turani lalpa lian vunga chuan an ti chara nie lalpa hetia kan kho chunga che ron tho du tu te hi chu keipo ngai dama en liam mai mai chia ka ngai hau lo pa le pa ngam le ngam chu in ma chona in be mi mai tur lani rol rala in be kher hi atulem ni le upathang ruma chuan thin rim se chil deuh ni hian an lo ti ve boka upadang te po in an lung oi lo thu te chu an han soi ve hloma reng thu a pasal tha thang bi ka hian an thlen chin te chu han soi ve phot mai sela thange lalpa lian vungan an ti ta ka chuan thang bi ka chu han ding hluain an che tho dan chan chin chu an soi dapa tunari chuan pu te u kan hnu chui lai hi nudangin atlak chil nem to ema wangin ral ho te hnu po hriat a har ri hle to voin lama kan han be thale anga engemaw tak chu kan hre thei to tura chuan ka nga ye ti na thu soi mor chu an boka chu tianga ni chuan kan pasal tha ten thei top an han chuanga voin lama te chuan kan misual ho te put bo na chin chu hre thei to tura in nga yang o lalpa lian vunga chuan an tia nie voin lama chuan engki ma chiang to tura nga ila reng thu a kan ngura te thian ho po hi hei ni ruk zet chuan thang to nia valu pa chongji ka soidana khan ni sari hnuwa kan lo kir le ang ati khani sia naktuk lama chuan an ron lang to tura nga ila an ni ho khan han chai ve chin sela engki ma thavek mayang chumo upa bela chuan an ti chara lalpa lian vunga chu han in rol thuain khai kan ngura te ho poin han ti ve bok ma se tuna kan pasal tha te ho thlen chin ba khi an thleng chuang bik lowang kan pasal tha te hi an tha tok viwania tin bo ruak thalo thleng pal thei tur chu alo tlak khal ngal thuaya engpo ni se tuk thuan ei khama kal khomin han buai puile phot maila atha ange ama ero chu minol pui kha chu kal to lovin pasal tharual te chawin bo zui to se atha ange lalpa lian vunga chuan an ti zom zata an ro rel ten zo ta ka chuan tuk thuan ei turin an hodar ta hloma daroi pasal tha lian hlele a ho te mi engemaw za poin pusang suma fapa khum nei thangale a thian te ho pual vango aram wa ka kal te chu ngai venin pual vango lam chu an pan ve me boka pual vango pan na peng thlen ma kon zol lai chu engemaw taka ape deuh sulawang chuan lian hle ngai thazan lo chuan thanglam kor chu anda ka zuka be sei lo takin ruanga muta han aw deuh thatin anaw te chu an ko khom ngal zunga an mi zon tenge an ni po an chiang hle ma sen ruang mu te hi an luan nei haulo lian hle thin rim lutuk chu ameng sen rum to maya ang tun mai bok atu te phiang sen thil ti nge niang rang takin zon na tur hlang khan siam zung ula khuwa kan thlen pui wa tanga yani rol rala min be tu an omaningan mai ralan na yani
lian hle chuan an ti muka naute ho po chu an che ngal soka ngur savunga te ho po an chak par boka chonu thlang hera meu chuan an ram wa na ngo pelin chimzong aluang lui chu an zo thlangat ngata engemaw chen an zo hnu in khomuala chuang chuakin kho chaklam her ret zelin an kal le para ni po suk chen ora ni ta tia an chofun te chu ein an han chol thandai le te a chulai hmuna chuan engemaw chen cholin vaibel zuk te chu an han siama vaibel beng khat an zuk zo le meu chuan muang chang lovin kalan siam le ta para daroi khotlang chu khum nei thangale a thian te thi na wang chuan an buai nak hle a ral ku tur nge an ni ti an hriat phei chuan an thin rim hle lalpa do kala po chuat lai a chuan vei thurin a ang tun mai boka heng katlang walte thisen phuba hilak lovin awm hau lovang engwang po in atitu te hi kan zong chuang nge turani ti in ameng sen ru to maya lalpa ke chui mi khual te khan ka ngain ti thata hau lo maya kati pasal tha zakuala chuan an tia engwanga ka mi khual te chu han ring hlel vengot nge moi ni le achan han soifia deute thip fe a zakuala mel pa hian lal do kala chuan an tia lalpa thil ni thei ve thawani en thatu an ni lawang ti tunga soi thei lian hle chuan alo ti ve boka ma se ni min lama an ram wa na le khum hle thanga te kal na lam chu ain person ang reng hle mai boxia lal do kala chuan an tia midang te po anril ru abuai phat hle eng po ni se kan tlangwal te chunga hriam lek tu te hi chu kan zong chuang nge yang lalpa do kala chuan ati rum ru to mai ani ngur savunga te po chol lova an kal le ngata ka chuan lenglen hun borvel ani meu chuan ngal chom ram walchin chirliam to in vombuk ram walchin an dailut lek to a thian teu muang chang lova kan kal zel lo zongin kan milu a terim hian min urna lu tukange athai ram chuan vombuk ram chunga rialu man nge kan tu maniang chu ngur savunga chuan an tia ni e chutiang tur chuan calcium ila thang vombuk kho chung po dailut to lo mai la a thang e rual zinga chuan an ti ve boka man mo takin malam pan chuan an kal sawa pasal tha rozi nge khokhat pasal tha chuan vorti taka in nga na tlak hi zong ivanite lul em nang tlukarin omle in nga na tlak pasal tha hi chu tlang tinalal te po hian an nga kher hian karing hau lo ke zong mi van nei berte zinga mi kaningat mai hei tu na po ka soyang nge in zol nga kho lunga zet chu in ron hon ngai maya inai tlin e ma wang hian lom manatan ka thir hlum hi ka penge yang che nui huwa pa hian lal ro mana chuan an tia he khai lalpa ka va phulo em tu na mi hi chu a ai te chin na mai ala ni ria ale peka chuan an pasal tha te zinga mi pakhat tal lu kan hon to nge yang tu na ri chuan kan zol nga kho chu an buai mem khopang le engemaw chen han buai nak phot te se kan nu ero khachu chuti mai chuan an mu top lowang kan nu mu chat tur chuan mi bik ni po angai hial o me kati nui de vur chung hian rozi ka chuan an tia upa te po an ngai thangang ni turani vaibel paktual tual chungin luan bu ngat hloma ani chuan pasal tha rozi engtika nge han thok chuak leila iti dewa tin lalpa ro mana chuan an zota engpo ni se lalpa tuna chuan samul pha thanoi lam ani towa pol tlak thade tira hian che chuak le ta ila afu karing dewa achan chu engemaw chen chu an film kurviau karinga tuna po zan lama chuan ral veng an om renga hetiang an boruak ani ta ka chuan ahma aya an film kurporin ome rozi ka chuan alo ti ve char boka kan pasal tharin rol berin chu tianga iti te chuan i thuang chu ni te se ni e rang taka han ti le chuk po afin thlak ber love tuna an lu in ron hon te po hi engemaw chen salama hanin khai fil deuh phot se a thang e lalpa ro mana chuan alo ti ve boka
ngur savunga te ho po vombu gram wal chin chung enge mo chen chu dai lutin thing zung thar thatak mai mufu hlavin chumirin chan chuan zan an tum to ya pasal thanga ngan ni boka an mutui hle tho mai jing ma taka thovin an kal le ngal par para tuk chuan ei hun bor vela meu chuan vombu gram wal chin po an chirliam lek lek to a so lovakal zelin thingphur ho hun vela meu chuan aidu zol ram wal chin an dai lut tareng mai thian teu engpo ni se tu khatatan chuan kan kal ngat ngat to bokalom le helai mun a hian cholin tuk thuan te po a han rel ve shim shimila mole tram chunga kong kal zonga fu lovani fang fai la kan nga na ro sarep enge mozat kan la nei bok nen rual zingan anti ta ka chuan ani don te take ati in chulai mun a chuan cholin vai bel zuk te an han siam sap loma an ha dam deuh nu chuan e an han rel zunga karlova e rel chu pei felin an sazuk sarep chu an han hemlum thuaka chile marcha dar chingin du sak taka afun sak nen chuan tuk thuan chu an bar hong hloma an tram tlang to bokani nge yang tu ma po in belem lovin an bur ngar hloma keizong lalfanu mel tha dar chingi mol khani kalung lai lu zo tu chuni engtika takdarang tong le ang imo ngursa vunga mel de uzuk pa hian du ma nga chuan an tia kashiat big lo chu rual zinga chuan a lo ti hluka ngursa vunga la ngoi rengin cho chu abar mola lai ora ero anuya zar hlea ma se nui chu ngam der silo in omreu mange kan tho san da yang cheu ti khana bang noi om hau lovin ei zo vekang cheu choi bang noi nei zel zu te hi athangai lo fang rong anuar du anti ania ngur savunga chuan an ti hluka kan sia ngur kholo ngoi mai mero abang om hau lovin kan ei zo vekang adang po chum bel mala kan ei zo le thowang rual zinga chuan anti zata du manga le lai ora nui za chu an uk deuh thuta ngur savunga po in sum zo bik to hek lo le afai bel khu chu a khu hak deuh bora tuk chuan an ei kham chuan enge mo chen puar del na na han chol le wangin kal chu an siam le ta a zol ngak pasal tharwal te po an khua rol rala aron beya an khomi le sa lulak sak ngot tu te nu chui tur chuan an thok chuak le sang to a minol puyaro kal arem chia to lo awangin pasal tha te ti lo an thui hruai an rin rol deuh te tlangwal som borvel an tel ve ti lo chu kalanom lo kuton atira ruang kan hmuna la ya tangkhan emni kan han bi tran le don thang bi ka chuan an tia ngoi te ka chiang riau lo mai pasang to na hian enge ngai dana nei ka she hau lo maya kan zot chin teang phunglian anen khan hnunga anron inzuin ka sia lo ngak photila ani u zok tan an ti dan ang ani mayang chumo ka ti deuh tin khual to na chuan alo changa kan pi le pu te nuna hian aya upa le ton sian nga zok te za na hi an ngai poimo hle a fing zok le viak tha zok po ni ma se aya u te thu le ngai dan la masalovin chet an thongot ngai lova upa zok te po in nau zok te dom dan an thiam em bok zong upa nga upa vok ek rap pher masa zok thu na chu ako yangilin an zom mai thin an ngai dan lo deuh ani chang po in ngoyan chu mai thin ani karlova pasal tha sang to na le phunglian apo an ron lang ve ngal thuaya ku sang ton in lo lan ta ka chuan hei eng tianga ma han lak tur nge ni don ruang kan hmuna tangkhan em ni kan han tran leang hei kan nau te hian I thu an nga ke khual to na chuan an tia ani mo duain kan ron hnung ta dewa nga ngain kan om ringot maya azia lo hle mai ni du da na chuan ai te vung chu atanga bul han tran le chu atha khopang le sang to na chuan an ti chara chu ti ani chuan u zok te du da nang chuan kan kalaniang chu nau te u phim khur taksi in kalila
ruang kan huna tang khan kan sui tan le don nia nu kha kan dai chiu lu tuk hlawange kual tonan anti ta ka chuan ni eti in ruangan huna tanga tan thale tur chuan ankal ta hloma ni po subchen ora ni to ang tia ngur sa vunga te poin ai du zol chu an thleng le ta lal thang chuna po alo lom hle maya an me atan ar pui tuilai nga talo tal sak boka pasal tha thom muka poin zol ngak lal fapa pasal tha ngur sa vunga le achiante dar oi kal an lo thleng tia riat chuan rang takin lal in lam chu apan ngal thuaya khotlang mi pui poin zol ngak lal fapa mel tha an han mule mai chu an lom hle zol ngak lal fapa te ha zu ka zuk ve hrim hrim don ani tia lalin lama cherbel putok la bolo nu le pathen khatla lal fapa ngur sa vungan kan tlang aron kai le ti in lalin lama an chuang kai sap hlom boka taya engtiom ngen tum in riak don nge in zan kal le ngal mai don ti in lal thang chuna chuan ngur sa vunga chuan zota lalpa engpo ni se kan ral lu hon po hian rim anei tran riau to maya rei thang pui chi ani to hau lo mai engpo ni se zan ria kan ei thuai anga kan kal le ngal mai aning chu ngur sa vunga chuan an tia ani mo in thilti in hanzir deuh se zong nin hi khattal chu hancham ula thatur ma se hunin in thil ken hi angak miu silo vale engpo ni se kan kar hi ahlalu tuklo boka tlangwal chak thapa ngai tan chun rei iak kal ani lo khamo zan rei lama thla po a eng le anga kongkal po anuam zo phian tura sin zan ri ei kan ma devanga in kal le ngal mai aning chu lalpa thang chuna chuan alo ti ve boka chuta enge mote soin anti ti mam hloma daroi khotlang chanchin tele an khosak dan phungte an om dan vel ba ka an in ti dang lam dan te chu duma nga chuan soin an nui dar hloma ma se lalpa hetiang hi kan ni taxi a chuan in lo fim khur deuh don nia nang ni ron be tur chau hian asiruk la an ron tho chuale arin oma in lo fim khur hle don nia ralan nai le ni chuan mei kha in ron det le mai don nia rual zinga chuan an ti a rual zinga thu sei chu thil ni thei ani tlatani ti ero lau thang chuna le au pa te chuan an chiang hle nia pasal tha I thu sei chu thil ni thei takani reng ani engtik lai po kan in rin renga ngai don ani hi upa pakhat chuan alo ti ve boka enge mote soya an ti nek chungin hun po alo kal duai to in leng te po in mang tha dam takin zol ngak tlang thleng cheu ti in zanri ei turin an chu asan sang hloma in leng ten trin felta ka chuan ngur savunga te chuan zanri chu arpui tuilai bu ne na chumpol nen chuan an han bar mola puardel nan vai bel zuk te siamin an han thumuang le deta chuta zol ngak lampan chuan kalan siam le ta ngala karlova khuwa po athim ngal thuaya ramchung phei chu athim to ang reng hle mei cher te chu han buat sai zungin an zo chuan muang chang lovin an kal le ngal para kong tumpa ngaya kal an ni boka an chak purpur hle lenglen ar khuana me chuan ai du zol ne na an in ri na ai kam lui po an thleng der towa engpo ni se thien teu lui kama hian in phi har pa in vai bel zuk te han siamila a thange kanar sa me kha em ni don kapum pa rem te treu lo mai akati du manga chuan an tia yeina sa ka ti reng ani ika aleng lo khopai bar te chuan ngeya ruai nei nang le ei chin to khi hriat tur ani ngai ngur sa vunga chuan alo ti hluka rual zinga le lai ora nui za chu an nui deuh kura khatianga me tha kha me lo na arei thokhat to bokalom le ka ei treu mai lo na ka ai ni ei nam zok viu lo mo ikut rol pu ya cho I tham khom vel lai kha ka mulo e moi iti ni du ma nga chuan an ti let ve zata an vai nui tho loma vai bel beng khatan zuk zo meu chuan an mei cher ta chu siam thasau savin kal chu an siam le ta para
chu pasal tha sang ton ma kan la son chuang lo iti na em ni lalpa lian vunga chuan an tia aruk tak chuan abeya dong ang reng to hle a lalpa ma kan son lo top chu ani lofa abula tangin kan han chui le zar zara enge mo chen chu kan chui ngei maya ma se hai mual lama kan nu hi liamin sur bung tlang lam apan le a chumi hnuwa chim lam her shat shatin ain her chho le a enge mo chen hnuwa hai mual lam boka ron in her pheile in kan tui khurmong korpui chua kurung li bulvela khuan kholam panin aron her chho le a atira mi kan tam deuh bok nen khulai vela tang khuan hnu kan bo tlat maya kan han be ngial point omzia kan nei thei me lovani pasal tha sang to na chuan anti deuh char chara kan mi sual ho mai chuan min va han bum kual na sate reng em naktu ka chuan ka hovin kan kal thaleng ti pain lalpa lian vunga chuan avai bel don chu an se ke ropa an lalpa athin rim hle ani ti an hriat phei chuan an in thla hrung to tak zeta ma se lal fing le pasal tha ngang kha ani boka kam khan main tu ma a hau lo thum chung te hlei chuan zol ngak pasal tharwal te chu ti zakin an plom la to tak zetani lalpa nang em chu thok chuak la love nakin hian kan pasal tha ten tlom lu tuk dange khotlang point eng tiangin nge an ngayang chung te thleng chuan kan don pui angai ani kan pasal tha te hi upa bela chuan an ti dapa atui bur muam chuat onga han pik puatin upa thang ruma point angai dan chu an soi ve char chara upa ten thazo ka an ngai thu an soi tak liam liama chuan lalpa lian vunga chu han rum deuh hutin eng poni se naktuk lam kan han ngak le photanga eng kan ang theilo ani zongin ka hovin kan be don nia tuma amimal takin kadem haulo chewa a heti tak maya kan khua rol rala be tu te tlang nel mai hian ka chela ziat em maya kain sum zolo kan puak ke ve deuh mai ani e ka thin rim chan zok chu kan pasal tha te ani lovin kan mi sual te laka hian ani ti min hriat sak te un tin lalpa lian vunga chuan thilom zia chu an soi vele a upa te le pasal tharual te poin an lalpa thu soi chu an hra thiam hle a ni e adikani ti in lu an bumat ngatloma an thu khel amai mai lo boka duain zan po alo rei ang reng viau to a leng trin ar khuang al chuan an ngai tu anamuk takatanga kai harin trin zai an rel ta hloma ngur savunga te ho po chol lovin an wang kho zol ngak lampanin an kalpar para zan lai ar khuan mewa chuan an wang kho kot chualung do chu an thleng ta hlol mai le e khai thian teu tuna chuan kan wang khua kan thleng ta thoveng huai mai kan ladam sen lol chuan i phot maya ngur savunga chuan an ti deuh supa ni e thiana tuna ri chuan kan ladam ri e eng tika emo chuan kan huna thleng ve nge yang du manga chuan ti tak deuh zok hian an tia rual zinga le lai ora po in lu an lo bu ve ngat hloma eng po ni se thiana ralu pali zatin kan wang khua aloi lu don ania bohla chamatlang kan tlir nge chu angai don ani ngur savunga mel zuk pa in rual zinga chuan an tia ani khop mai thiana nang han tinghal mai ta che ti pain ngur savunga chuan du manga dar chu an beng thuka du manga le na lo du lo na samai mai chuan ke ni ho zinga mai ni lo khual tual thenga thang tran mek pasal tha kan nei renga kenin bohla han cham ngot thu vom su ti in le lama hoi maka avai bel chu apak lut mai bok lai orala in thiar ka du ti in thlang lampika aliam ngal vuta thiana nangman han ti ram mai te ale peka chuan ka ti ve tong e ngur savunga chuan du manga beng bula chuan an ti deuh supa nila love thiana he thil hi in fiam na mai ani lawania nangman bulita nanga yani du manga chuan ti tak deuh zo ka ati ta ka chuan ngur savunga po chu han in ngai tu awang wangin ani le chutia in ti tlat ta chuan kan thiamang tok tokin kan ti ve niang chu
ti pa in akol zala amilu a chu phorin an rap beta bo hla chu cham nan ta ke chu ka sen te tan sa le doral ka pian puye ka dove rim nam pa thang cheme ai kim mi ti ulo tin bo hla chu an cham fan rai raya chu ta silai chu an ka puak dura chu vele a thian te ho point an cheng rang chu an lo ka puak ve ula zan lai ar kuan hun vela an wang khokot chu alung do a bo hla chama tlang tlir thom chuan zolbuk tlangwal ho te mangrama cheng to chu thong harin an thian te cheng rang au thom chu an lo chon ve ula khotlang mi pui te po an lem chuang lo an pasal tha te ral ram kal hlotling takalo ho thom chuan mangrama tanga kai harin me an nun sap hloma pa ho then khat te po in kot chua an pasal tha te tlang tir thom chu an lo chon ve ul boka lengi te hlei an vir buaya moti turin an phi chang to maya an lal fa pa huai sen le mel tha le a thian teral ram kal chu ar ke ziak ban hlan mol an ngak hlel to ni lal chung ku te po in kot chu a bo hla cham chunga tlang tir thom chu lo hre ve in he khai ngur vunga nu kan ta ya te chu an lo ho to ni ngai chu le ro pui takin kan wang khua an ron loi lut ta ka fa pa hi zongin mi hi awahan phok fu te reng em ti pain lal pa lian vunga chu a tho thura thuk me chu han nun ngal thua in Suzuki a asilai da chu la in lu ka puya chuan an ka puak ve dura lian sang vungi tanu fa po ron tho chuak ve ngal thua in tap me chuan kil thapa taya pa kan nau te chu ko kim takin ron ho ang mo lal nu sang zeli chuan an ti thop deuh sata lal pa lian vunga chu han ngoi deuh wangin avai bel chuan lakaya chuero atun hriat vanisu jingkhua vartika lo zong thu chiang kan hreri lo chu ni hi mo tun thlenga lam kal an laron in tir lo zongin an thatura nga yang lalpa lian vunga chuan an ti chara lalnu sang zeli tenu fa ero aruk tak chuan an rilru a ha ru hle classic anga khel lovin khuanu ro rel dan pa ngai te in khovar hril tu bo ar apau ala tu han dan rual lovin khotlang mi pui chuan kot chualam chuan pan supa zolbu kariak wal rual te po in rang takin an pan ve boka lengi tela ar ke ziak kengin an tlan hloka mi sang wal rual te sak mel mu hlan chu an ngak hlelani lal chung ku te po an bang bik lo man mo takin mi pui kara chuan an tlan ve hloka karlova kot chua po an thleng der mai renga kot chua lung do an lal fa pa le a thian te pathum lo thu thap mai lam chu an pan khom sapa lalpa lian vunga po in afa te ho dam taka an mule ta chu alom le lalnu sang zeli tenu fa phei chu loma wangin an mit tu tla hil rengani thang sa vungan a thian te ho dam taka an mule ta chu loma wangin aku thuaka mel hlim takin an in noi var hloma chuta ngur savunga chuan thiam lovin an kalna chanchin le dar oi khua an om dan chanchin te chu an soya pasal tha phung lian te ho point ngai no man ti hle lengi te point an pasal tha te chu hlim takin ar ke ziak te han banin tuisik te chu an han tul bora chi pa samzial nga umai luli ngot an pasal tha ten an ron hon mai chu ro puyan vati te renge chuta lalpa lian vunga chuan thu tlem han soin thilom zia te chu an soi dapa lalpa lian vungan thu a soi zo chuan kholam panin an kal ta hloma lal tua la chuan mi puyan tlim mur maya lalfa pa le pasal tha ni bok le a thian te ho ral ram kalin ralu pali ngot an ron hon ta ka wang chuan tuma mani in lam ho zai rel reng anom lo lalu ka puya chuan an ralu te chu adu apiang en turin an da tlar thu ta ma se anam nat deuh to awangin miten chedeuh ta nero mu nuam chu ani haulo an boruak tonin azir meu lo awanga
an milu po sala ma khai ngal mai ani tur thu chu lalian vunga chuan an soidap dapa ralu heti zat an ron hona wangin ngur sa vunga le a thian te chu choi moi na no pui dom tir an ni tur thu in lalpa lian vunga chuan a thu soi mor chuan boka mi pui pon hlim hle an thum hlua mai ani chuta lalpa lian vunga chuan ngur sa vunga te thian ho chu luka sanga chho tur chuan an tia ngur sa vunga te ho po ngoi renga chovin lalpa lian vunga chuan choi moi na no pui chu a hlan ta hloma anti tur beran zota ka chuan mi pui po hlim takin mani in lama an trin sang hloma an milu te po sala ma khai turin tlangwal then khatten an liam pui ngal vona ngur sa vunga te thian hoero lalpa lian vungan engemaw hril tur cheu ka nei ati awangin lal ina chuan an la om taria taya te u inom lo hlan khan buena na men lo kan tok tlat maya tu te ti nge kan la thei mai si lo hei ani thum na tur ani hial to rol rala be kan tok ani lunga ngot mai kan san ani lalpa lian vunga chuan an ti chuai deuh raya chu tun thleng hian kan pasal tha ta chuan an la chui chuak lo amo phok deuh fe hian du ma nga chuan an tia nie taya te u he kan mi suak sual te hnu hi abuai em bokani kan pasal tha sang to na le phunglian ame upo an buainak mai ni himo an che thiam hle ni turani engpo ni se nang ni hian han be ve chin shim ula ka du dewa ron thleng ha viu ma ula tuk chuan ei khamlama inzubi chin ve donem niang lalpa lian vunga chuan an tia chutianga kan pasal thaton hrian nga jok te po an be don chuan keini te lul hian eng ruai kan su ko donem ni kapa ngur sa vunga chuan an tinem duaya lalpa lian vunga chu han ngoi de wangin nia engpo ni se taya zukal ve chin phot mai ula atha ange tuk chuan ei khamlama han in siam ve phot mai ula lalpa lian vunga chuan an tia engpo ni se in chung te poin an lo ngai tu tawang cheu tuk chuan ei khama chuan kan thok chuak ve po aniang chu thian te u eng ruai chu kan ni bik hleilo ngur sa vungan an ti ta ka chuan duma nga te ho po in lam panin an chuak zui ta nga la chun zom le tur